Motor i tifai mi? Tifai lo maw? I va fel ve. E chu haw haw la in inah ka rawn kan rawn block dawn che nia aw. Tikhan keimahni chu zingkarah chuan dar sawm pakhat bawr vel atangin live tur kha lo inring ula maw? Tin chu zingkar vawt lutuk hmain kan lo block ang e. Umm. Awle hei vawilah zing zingkar karah kan block kan kan block leh dawn a chuvang chuan hei tah hian hei dawrkai kan chhung kan inti chhung lutuk a hei tui te dawr vel hi kan ang lo ang a chuan Zovala style deuhin kan ti ang a a block tu hming hi Team Bailawt a ania. Chuan ka camera man chu nge ni biang note a ani e tih kha Zovala style ani chu mi thar hmuh apiang ah khan ani chuan a sel a tunah chuan a tanna ka product kan introduce lawk ani chubakah chuan ka sawi tawh lo ang kei chu. Keimah style chu a dang a. Chuvang chuan hei tangte hi hei Burma thil tam tak a awm a. Keimah earphone pawh pahnih lai ka lei sak tawh a tikhan ka englo thin a ni. Ka rawh le tikhan kal zel ang tikhan. Van hi nge ni thawtan thaw leh tiraw eng ni nge hria em? Thaw leh thaw leh. La lo ang aw. Duh lo pui pui chu an la lo ang. Tikhan bazar vel te ka rawn tih ang lawk a nia. Nakinah kan nu in maw balhla kual pawh mi rawn thawn a chuan buhfai pawh a rawn min thawn bawk a a thlen hunah chuan balhla kual pawh kan ei tur kan ei thei turah ngai ang aw. He lamah chumi lakah chuan missionary kai te pawh kan lo kal a ta bawk missionary kai kan ti dawn nia. Lengser hi hei an zan nge pi lengser chakma lengser ania. Sa sa vela pek chhela te pawh tha hle a a ruh a rim a tui a ni chakma lengser kan le a ni. Thang vel te i ei duh em? Ei duh chuan ei duh zel tur a nia. Innei chuan kan ti chi. Kham chuan a tha. An phur leh a chhan chu vawksa kha kan tang si lo a tali a kan hauh kan tum a phone hmangin an hauh vek tawh a kan chang lo tlat mukbang siam kan tum a nia vawksa kan chang lo tlat a ni dali a kan thawh hnu pawhin. An thur an thur pui thawm thiam te pawh a tha lo chi. Aw nia aw sidol nen khan tui alawm. Thangpua. Kan block mek a chuvang chuan a thlirtu ten chakma tawng khan hre lo lawm. Burai kha tui ang em le burai Kei khat engzat nge burai kha za 20 a tui anga mahse kg za 20 ni chuan kg chanve kha 60 tihna ni maw a chu ai chuan chana hi kan dawr dang chu chana chana an hi chana an hi. Polythene in pe thei ang e tikhan hei cheng engzat nge hei cheng sam maw a cheng sam hi kan la ang e. Nge tampel dumi. Chan ve min lo pe mai ru. Za samruk maw? Kha kha. Tikhan bazar lampang chu kan duh tawk tawh ang a hei tam tawh hei nakin deuh ah kan sil fai anga tui tui dangin kan ei dawn nia tunah bazar ami kan lei kan kan ei mawlh mawlh chuan natna khil khil deuh te pawh an kai thei ang umm a chhan chu sil lo ania bazar lai ami chu. Cholera te pawh kan kan in ven ve ngai maw tikhian hetah kal phei zel ang nise umm hei heti laiah hian missionary kai a nia hei sap ho missionary tura rawn kal a rawn kal a rawn chho na missionary kai a nia helai hi. Helai missionary kaiah hian chu lai deuhah khuan tui lianin a ti chhe tawh mai thei a, a lungphun pawh a awm a, an chhohna lai tak kha kha a kai a chawlhbuk tawngtai in te a awm a, chutah chuan kan road block tel dawn a ni. Aw hei helai vel hi hei. F. Rev. FW Savage Sap upa kan tia Mizo tawng chuan chuan hei Rev. JS Lorraine Pu Buanga nia he mite pahnih hian Mizo hawrawp RB te pawh an siam sak a nia Mizo tan phei chuan eng nge ni tangkai tak thil an lo ti a ni Pathian a puna a ni a chuan helai khilai khi tawngtai lai te an siam a khi khi thawk a tel a tawngtai laiin prayer house an ti maw hei Mizoram thalai Christian Pawl a rawn din a ni a he sum leh pai tam tak ehh seng ralin Pathian hmangaihna atan chuan an rawn ti a hei kan va englo lawk ang tawh lawk ang lo ni lo bawk a zel zel a helai hi tunlai eh tui lian tak tak lai chuan helai hi ih khawthlirna board board kai a nia hei helai hi board tam tak bazar ni te bazar ni lo te pawh khan aw tikhan an rawn hmung thin a ni tikhan hetiang board kai hi pakhat a board a kai neitu Pu Ronu hnuna chhungte'n an an la thin a cheng 20 zelin an hlauh ve em em a ni nitin tikhan pawisa lak luhna an nei thin a chuvang chuan keini pawh keini chu sumdawn lampang nan keimahni board kai kan siam chuan kan laksak dawn nge dawn lo chu kan sawi thei lo va khatah chuan a. Sumdawrna dawr bungrua lam thin ho te rawn park thinna tur pu inhnuaiah khan kan siam daih dawn a ni. Hetah chuan vantlang hmun a nia keimahni chuan khatiang hi vantlang hmun pawh a ni mahse eng nge ni kan siam kan tum a ni chuan hei helai hi. Prayer house tawngtaina tawngtai tura kal chhohna step a nia mahse tunah chuan an kal a tikhan kan fian riala tawngtai duh kan awm chuan tikhan va tawngtai thei a ni tih kha chuan englo block tal a ni e tikhan kan kal phei zel anga hetah. Kan kal kal phei anga dang thu chu dawr vel te pawh kan va bih bawk anga chumi zawhah chuan tikhan ih nge a ni tunah chuan dar zat kan en lak lo thei lo a. Dar sarih leh minute 14 chauh a la ni ram hma hle mai a tikhan kan kal pheng a helai missionary kai tih hi chu Christian ni tawh phawt tan chuan tangkai tangkaina. Pathian nung kan hmuh theihna kawng a nih avangin kan hlut hle a ni heng lai hi hi chu. Chuvang chuan a tuah pawh hian missionary kai hi chu hlut ngei ngei chi tur a ni. Le. Tikhan kan lang dawn. Aw tikhan lang a hei kan pi ten kan block lai lai kan in tawng a hei haulung haulawng khua khua atanga bazar tura rawn kal min tawng khua hei thla te min lak pui a kan phu lo pawh kan tia mahse hei An fel khawp mai hei, thla te min lakpui a, a tha tikhan kan lawm hle a ni. Aw keini pawh kan lawm, kan lawm lutuk e. Ale ale tikhan. I eng rawh maw? Aw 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 en tawh. Ti che va a thi che lo lo chungah chuan a a englo tripod kan hmang tawh tikhan a ken ringawt chuan a ti che a maw. Keimahni khan lo en thin a maw? Aw aw. Tunah chuan Aizawl ah khan i awm emaw ka tia. Aw ka awm a ka thu leh. Awm rih lo. I haw leh daih maw? Eng nga ti nge? Chuan Mah kha hetah khan Chanmari aw wine kan ah kan khan awm zo maw? pawh ni lo in tikhan Keimah a la chu zo lo a maw? maw tikhan kan kan kal zel a tul ho kha kan la anga kan zawm khawm vek thin a ni. Chuan Awle awle. Mizoramah chuan dagin hmasa ber a nia, Sangha zariat sawmsarih pakhat nge maw ni? Dagin hei sap ho kut chhuak la ding va te hi Mizoram tan chuan thil hlu thil phiah thlak tak a ni a, chuvang chuan helai au ruangam te hi Mizorama farm a pakhatna ni ni thei turin hei a la ding a ni. Chu chu eh eng nge ni la hmu lo tan te pawh a tha a tikhan dakin sap ho kut chhuak ngei kha hetah a ding a ni tih kha ka rawn ti lang zuai a ni e. Chuan hei hi trade trade facilitation center a nia helai hi mnf sawrkar hun lai khan an sak a ni a ah nge ni border trade vel chungchanga hman a tul atana Mizoram tih hmasawnna kawng khat a ni tih kha an lo hriat sak ula hei trade facilitator center a ni e kha kha ka rawn block na a rawn lang a chuvang chuan ka rawn ti lang lawk a ni. Aw le tunah chuan hei kan phutu lampang kan thlir bing dawn a hei helai hi hnai te ah hian rawn lal a a hmel en ringawt chuan hei a hmel a tha lo hle mai a ei mi lo tan chuan a ui bawk si nen khan a harsa a thenkhat hetah hian chi hrang hrang chi li vel a awm a a to dan te pawh a in to hleih zel a ni heng te hi chu a tui hnai deuh hmel a heti hi kaikuang atanga siam ngei a ni a hei hi sangha leh kaikuang mix ang vel a ni ang a heng heti chu bangla atanga eng nge ni Burma atanga rawn kal te pawh a nia khatiang khan dangphu chu siam vel kha Chittagong leh khami Cox Bazar an tih ang vel atanga rawn chho vek a nia thangte hi hei hetah dangphu chu zuar an chhut thar phei put a tikhan ah tlangpung chu ah hnam hrang hrang mix kan awm na a ni a dangphu chu te hi a kal em em a ni a duh a ei mi kan tam a chuvang chuan ah dangphu chu ei mi kan nih na zarah ih tunah chuan mizo tam tak pawn dangphu chu te pawh an uar thar a ni. A thatna a awm a, malaria vei zel na atan te pawh damdawi a ni tel bawk thin a, chu chuvang chuan hei kan rawn block tel lawk a ni e tikhan zawi muangin ka lang awk rawh umm. Le. Aw hei plastic lampang leh thil kan mah ka keima mimara mamawh te a nia hei ball te hmarcha rawt chhawpna leh chi chhawpna atan te pawh ka duh a hei 250 pakhat hi pakhat a mara a nih chuan 30 a ni a chuvang chuan pahnih sawmthum in 50 in ka lei a chuan chemte ka mamawh bawk a. Chawhmeh tih lo vel zei nan ka hmang tangkai dawn a, hei hi 80 in ka lei dawn a ni. Polythene pakhat min pe ula. Khale. Wanju rin lo takin ka bazar ta hle mai a kan hmang ta ania mamawh thil te chu kan duhsak tu te zar ah te kan lei thei zel a. Hei hi a thatna kan hmuh zel a ni Pathian rawngbawl hna kan duh ve bawk sia video te pawh kan siam nia zei lo leh tling lo tak ni mai ila khatiang khan a thlir tu te a hmasa in kan bye bye cheu a chuvang chuan kan lawm hle a ni min duhsak tu te chungah chuan min en sak tu te chungah pawh kan lawm bawk e. Chuan Kimbai Friends Group admin te leh creator te ka bye bye bawk a chuvang chuan min mi duhsakna hi theihnghilh chi pawh a ni lo a engtik lai pawn kan rawn lam reng thin a ni tih kha min lo hriat sak ula in mi duhsakna hi chu kan kan ngai pawimawh lo thei pawh kan ni lo a kan inhming te hi chu kan rawn lam ziah tur ah kan ngai a chuvang chuan a pi mawi te te a pi zuah a u zuali te a pi matani te a hming zawng zawng chu pi Aries i te pu Zem Manesh te ka lo bye bye vek tho a ni tih kha. A hming zawng zawng kan lam lo a nih pawhin adminer leh creator zawng zawng te ka bye bye vek cheu ni tih kha kan hrilh duh a ni e ka lang awle hei Sengge nu te hi kan block block ange tikhan hei a taimakna chu a lang khawp mai a. Hei Tuisem an ti fai a ni a, tikhan zing zing takah thovin pu motor a ti fai bawk a, a ti fai zawh tui a chawi a, chuan hei eh a tuisem hi fai takin a sil a ni, a fel lutuk a ni, enge nu hi chu. Sawisel bo a ni tawp a ni keimahni channel tan te pawh tangkai em em a ni tih kha kan hrilh a enge pa hi khawnge e mazi ah a tang leh daih emaw umm a tah chu a awm a englo mahse maw aw aw chuan i light kha chu dar 11 ah tan tur tih kha. Kim ngei ngei in tum dawn nia. Chuan chaw te in chaw chhum lo maw hei tunah in siam hman rilru dar 11 thleng chuan maw tunah dar riat pawh la ri lo a chu chu la hma a ni chu chu kan rawn block lawk a nia tikhan tenge pa mahzia a tang a enge ni sum leh pai kha a phone kha lei ta mi e. Benga te in dan in dah te a tha. Khatiang khan ti zal tur a ni. A chhan chu uiseh thut te pawh awm thei, khatiang damlohna chi hrang hrang awm thei a, chung atang chuan inven reng a khawsak ngai a ni. Chuvang chuan in fate in ngah bawk sia, in fate hi in eng nge ni enkawl that enkawl that tha ula tikhan Khatiang khan fel takin in awm a, kan awm ho ang a, tikhan tha deuhin live te pawh kan vil vel ang a, hemi channel tana kan tangkai zel tum ang u tih kha a nia, umm tikhan aw bye bye, umm kan rawn vlog lawk a, umm aw umm khatiang khan umm. Kiri tai chu a tho tawh ang em le? Kiri tai maw? Eh, kan va en lawk dawn mi? Ah, live tu. Kiri tai. Kiri tai maw? Eh, kom kom pe dawn lo chuan ti lang lo mai ang aw. Mahse thuin hrilh hrilh ve Hrim hrim kan tum dawn nia, dar 11 ah chuan live ti ngei ngei tur kan nih kha, kan kan eng nge ni kan eizawnna nia kan ngai pawimawh hram hram tum tur a ni tih kha kan sawi a nih chu umm sawi ngai a ni umm khatah chuan ti lang lo la aw focus lo la tih khan. Tunah chuan hei he meizial lah hi ka tan leh thin a, ka zawng chhang a, a tha lo hle mai a, meizial hi hnei char char thin kha ka nia, hemi March 2025 missionary ka rawn zawm atang khan ka ching thar a, tunah chuan thla te pawh a har a, zawi muangin thla dan te pawh. Ka ka ngaihtuah mek a ni. Mahse tunah tawp leh chi chuan ka ka thlah theih lo ni tih kha viewers leh fan min entute zawng zawng hnenah pawh kan sawi duh a ni. Mahse englo la chat zual zauh chang chuan hei kan kum lai hian video kan lang thin a. Mahse Thei hram chuan live lai chuan a lang lo lah kan kal ang a tikhan kan in khatiang karah khan lan zauh na chang te kan lo nei thin a keini pawh kan fimkhur tawk lo thin a mahse Pathian in khatiang ang lo te chu kan fimkhur tawk thei nan hrinna ngaihtuah theihna te pawh min pek zel se kan duh bawk a ni. Umm le tunah chuan tawpna kan siam dawn mi tunah chuan hei tawpna kan siam mai dawn a chuvang chuan ah a bik takin keimahni keima Kimbai Kimbai Lord fans group leh admin te zawng zawng ka bye bye vek cheu a aw chuan a hming zawng zawng chu Phone en lo chuan ka hre seng lo thin a kan en lawk ang e kha kha phone hi kan en leh lawk ang e min lo hrethiam dawn nia. Aw tikhan Api Mawitei te Kema Group Creator ho kan bye bye vek ang cheu nga. Pu Beram Buanga ah eng nge ni Biangnotea creator a nia kan lawm a kan lo bye bye a aw Siloti group te pawh min siam sak a kan lawm em em a tikhan kan lo bye bye vek a Linda te Rosie te Auzuali te Api Mawitei te Api Matrani te Arismiel Rempuia te Audiesa te. Au Nghaki te, a pi Hriatpui te, Harris Ralte te, Au Berambuanga te, Pu Zafri Manesh te, Api Dini te, Au Zafri Chinza te, Api Saipari te, Au Rosie te, Au Lindai te, Au Rothi, Ruthi te leh Banbika, Banbika, USA te pawh kan bye bye tel e tikhan tunah chuan kan video siam hi kan a ti tawp dawn ang a, ah midang awm awm mahse hun hi hei Daria leh min sawm a ri tawh a. Chu chuvang chuan sawtah Pu Taylor sawm leh chanve ah riat leh chanve ah thlen ngei ngei a ngai a. Chu vawn chu kan buai lo bawk a, kan nu nimin chu gas lak ah ka buai vangin ka tlai a, chu zilna finna ni tel tho in enge ni ka tawng a, chumi atang chuan insiam that zel kha Ka tum a, hun hi hman thiam a pawimawh a, Pu sawi dan ang tak chuan chuvang chuan bye bye vek u, kan video te min thlir sak thin tu te leh min duat tu te chungah lawmthu ka sawi ngawih ngawih cheu a ni tih kha in lo hrethiam ve dawn nia, tunah chuan tawpna kan kan siam ang a. Aw bye bye vek u. Bye bye vek u le. Zing chawi tui vek u le.